Mla zawm tak Pu Lalduhawma hei ani hi Mizo pa ah chuanin kut hnathawh ngaisang mi niin amah pawh hianin lo te neiin eng eng emaw hna tam tak a thawk tih kan hria kan zuk tlawh hlauh mai a hei amah lo awm a a lawmawm hle mai biang biakna te nei thei turin amah hi kan han ngen phawt ang a hei a inring lo khawp a hna lo thawk a ah Pu Dawm chibai. Ah chibai le thingpui te in in tawh em. E kan rawn thleng ve hlawlh a ni in lo va hei ah i hnathawh te hmuh kan chak a tichuan hei eng nge ni hei i piah ami hi. Hei hi buhpawl a nih hi. Buhpawl eheu. In va dah mak ve. Hmu tawh ngai em buh pawl? Hmu ngai lo hetiang hi. Buh pawl hi maw? Aw. Buh kan han seng a, kan han vaw zo va emaw kan han chil zo va. Ha buh pawl tih hi chu a a a a khawchhak lampang ah deuh khian a nia. Chu chu kan buh kha chhek in te kan sak hran chuan a tha mai a. A nih loh chuan thlam ah khan zem te kan kual a. Thlam kha buh zemah kan hmang duh ta thin a maw? Chuta lo awm lai lawk nan chuan pawl buk tiang hian kan siam thin a ni. E a ni maw? Ruah sur pawhin a hul ve khap ta maw? A daih pawh daih rei ve khawp mai. E chuan in riak thin em? E riak thin e a. E khai a. Kan indan a zirin. A pali panga atanga sawm rual te pawh a chhungah hian kan awm ve thei. A lian a lian deuh ah phei chuan a laiah hian meipui te an chhek a maw? Thingtlangah te kha chuan mutbu te kha kan nei chhia a, thlasik a lo nia lo vawt a, zanah khan mei kha kan chhawm thin a. A nih pawl buk hi eng nge ni i hawng dawn em min hmuh te kan va chak ve. Hawng ila. Hawn tak takin kan hawng le aw. Aw. Mipui te pawh kha lo kal khawm si lang mawle tiraw. A tha khawp mai keini media lam hi chu pali lek kan lo kal a. E khai. Um kan hawng ang aw. Aw. Le. He pawl buk hi maw. Aw. La hmu ngai lo tam tak an awm a an hre tawh lo va. Sikul naupang te hian an rawn en huai huai tawh tunah pawh hian. Aw. Mi tam takin. An hmu atan ka siam ve duh hrim hrim a maw? E ni maw? Pangngai kan pi leh pu te tiang pawl bukah hian an lo awm thin a ni. Aw. Tih te an hriat theihna turin a tlawh duh apiangin an rawn tlawh a. A a man hi ka la dawn nge maw ni ka ti deuh maw? Mahsengin man lovin tianga chutiang tur atan chuanin lawm takin ka la hawng nge aw. Umm. Aw le aw le e hawng ta le tichuan. A chhung a chhung hi kan en teh ang. E a va lian ve hei. Mi tam tak a riah thei dawn nih hi. Nia. A lawm awm e. A ni le. A lum te pawh a lum nuam a sin ve na. E. Hei meitei tuah hlut hlut mai a. Hei hi kan rawngbawlna a nia maw? Aw. Pawl buk kawtah hian thuk an siam thin a, hei hi ah rap kha a ni ve maw? Aw. Hei hi far fim a ni hi hmu tawh ngai em far fim hi? E hmu ngai nang. Hei hi hmanlai te chuan khawnvar tui te kha la awm hek lo le. Aw. Hei hi han hal ila alh duh em em mai maw? E e. Tiang hianin mei kan chhem thin alawm. E. Hetiang. Par fim tlawn hnih khat te kan ken hi chuan ramhnuai hian kan thlai muang ve em em mai ni. A khai kha a lo nghal mai tak a a ni maw? A tun hma te chuan tiang far fim engah hian lawm lehkha kan zir thin ramhnuai a tho thlawh pah te in thlam ah maw? A ni maw? Hei eng eng emaw awm ni nuaih mai a khang te kha eng nge? Awm loh lai tak engah hianin khu tlaiah hianin zanah te maw? Aw. Khawi nghal bu te kan la thin a. E. Chakai te kan chiah len te kan deng a. Hengah hian sangha te kan rep ta maw? Aw. Tin sazu ih zupawl an tih hi. Aw. Thang kha kan rep tlar dul thin a hei. Aw. Kan rep loh lai takin rawn lang ni hi a. Hei. I pawl buk kawt velah hian eng eng emaw a awm nuai mai a, hei hi eng nge ni hei Hei maw vawk hi vul em mi? Thlai a. Talhkuang a nih hi. Talhkuang aw. Hei talhkuang a nia maw? Aw. Ti hian. Min hrilh teh. Ti hian an khawng ria maw? Umm. A rik dan a zir khan awmzia nei ve ta a ni. Aw. Tikhan lo danga ram riak te nena zanah i mu tawng u te an tia. Aw. Sawi ei tawng u te an tia maw? Aw. Lo leng rawh u te an tia. Tiang chuanin awmzia nei takin hei hi an khawng rih thin a ni. E. A ri pawh tha hle mai. Hei hmanlaia sik dal a inpek ve na a ni. Umm. Tin heng te hi enge hei? Heng hi chu heng hi chu bu tlei a ni mai maw? Aw. Heng hi thelawk te a ni ta. Aw. Hei kan fen thlir a nia. E khai aw. Heng hi e thil tui hang hawpna. E. Aw. E. Umm hei tun ang laiah chuan kamrah te a lo tam a. Umm. A mai an pawh hi a chang chawr chhah tal mai nia tui tawh bik a maw? Aw. Hetiang. Hei ah ngei mai hianin satui te pawh han hawp ila a tui bik em em mai mawle. Tin hei hi. Heng hi chu thutna a ni mai. Thutna a nuam dawn hle mai a. Khawnge i thlawh hma te hi chul intia mi kha heng hi. Nia hetiang hi chul. Chul maw? Nia aw. Chul te hian lung a ti leng alawm. A nih hi hei. E khai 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 khi enge ni ta le. E khi khi maw? Aw. Leng lep a nih khi. Leng lep a ni. Khi a awm. Leng lep chu maw? Aw. Sakhaw thil a nia, an pi pu ten Pathian an biakna a nia. Aw. Eh, a leng lep dik tak chu thingtang hi cross angin an thawn kawk alh a. Aw. Lazai, a dum leh a sen leh a var inpawlhin an tawn a maw? Aw. Chu chu an khai thin a. Eh, tiang khian chu chu an lo te kha Zuva leh sa lakah a him theihna turin. Aw. Chutianga vengtu atan chuan Sadawtin inthawi nan an hmang thin. E. An Pathian biak ve nan mai an buh leh bal te Aw. sa leh sava laka him theih nana an tih thin dan a ni. E, khi a vir map map mai a Thliah maw. thaw lo a tin ni khi thliah thawt chuanin a vir chai chai zel a ni. Pawl buk chu kan la hmu ngai lo a hei, thangthar te chu an hria lo ang a. Tin, khi lai khian eng emaw kan hmu a. Khi khi maw? Khi khi maw le, khi a var a, eng ai ai va dah sang em em ve. Khi pholeng a nia maw? Aw. Pholeng i hre ngai em? Hre ngai nang, pholeng min hrilh teh. Thingtlangah chuan tun ang hunah lo number te an pawt ta a. Aw. A kum leh an lo tur kha an va thlang ta maw? Aw. Tah chuan mahni lo, mahni lo chin ah khan ral khat atang pawh a saw saw ka lo a ni. Aw. Tih min an hriat theihna tur khan a chhinchhiahna ti khian pho leng an tar thin a thing ler a. Ah hei a bik takin khawmhma te hian phel a maw? Khawmhma hi a var tha duh a. Aw. Chuan an ram a. Chu chu saw laia mi saw ka lo a nih saw. An tihna chhinchhiahna a ni mai. A var ngei mai khi a in han dah sang ngei mai. Hei hi chul chu mi. Nia, hei hi chul chu a nia. E khai khai chul pawh a zau e, hei a i hah dawn hle mai. Buh hi engzat ngei thar le? E buh hi A, a zat ve let a ni ber e. Eng zat ai thar a? A, a chan ve let. Ehe, i van thar hnem em em ve chu. Kha le buk em mi? Tu buk nge? Aw. Kan sazu, kan sazu machine a ni hi. Tah hianin buh pawl kha kan dah khawm ta a ni. Aw. Eng la. Ehe, buh pawl hlir mai a awm. Buh pawl a ni ta maw. Mai, aw. Tah hian hei a sirah hian sazu luhna kan siam ta a ni heng. E, saw kaw phat mai. Hei hengah te maw tikhan. E. Aw, hei helai te pawh hianin an siam a hei. Hian an kal belh hlurh khu. E, an lut tawh a ni maw sazu? E, lut tawh e. Ti hian an lut a maw? Aw. A chhungah kua te an nei a, note te an nei a, Aw. an inthlah pung ve a. A lum nuam a thlasikah hian nuam an ti a. Aw. Tin, buh kha ah buh mal te te kha ei tur a la tam a. Aw. Tichuanin tihian zing zing khawvar hma hian a then chuan insa seng thin a maw? Aw. Khami hma khan zing khawvar hmaah khanin kan zuk tho a Aw. hianin tihian kan chhin hmak mai ni. E Chhuak thei e lo e. Tihian kan chhin hmak mai a. Umm. Chuan kan luh chilh a, a thau tha tha kha. Ei khawp te te khan kan man mai lawm. E khai a, a va hahdam thlak vele. Dupawl sa te chu a a kap nam te a awm a awm bawr maw a thin nen a han seh chilh phei tui deuh si. A nih chu. Tin, kan zawt mai mai te rul ngan hi i ramah hian a awm an ti sawi a awm a. Umm. Mahni khan kan that tawh. Kan that tawh a. Umm. Khulai mek khuan kan that. Umm. A la nih chu. Tian a cheh velah hian balhla te kan ching bawk a maw. Ekhai balhla chu a va tha vel e. Hei huh thlai ngah hle mai. Kha balhla chu a va han tha em em ve. A tha nih hi e. Netherland atang kan lak a nia maw? Aw. Heng hi a kung a tawi a, Aw. thi lakah him a, a rah tha bawk. E, a tha nih hi rah chu hi a lang reng mai. E, maw rawh. Pawl buk bulah hian hei thingpui te in dawn nia aw. Aw. Pawl buk thla te hi in la teh ang hei a kan hmuh ngai lo a nia he khai talh kuang te pawl buk te hei he khai khai kut hnathawh ngaisang mi a nih tih hria a kan pan. Chhan chu hei a va hlawhtling vel e. Buh lah chu a thar hnem em em mai leh nghal a. Umm kumin zawng hawp khawp an thar a nih hi. A nih leh hei hun tha tak min pek an lawm hle mai. Awle awle. Aw aw awle lawm awm e. Awle.